kho that lai chu in voin chu ta hnung lampang a in chun te kan an hnaw a lampang hi kan hnaw zo to a te hianin a bim arangva hi a bim zat ve hian ron khu a bim zat ve an ron khu hi in chili ani a chumi chunga chuanin block hi in chili in rangva kan han thu a te hianin a phui thokhat liau tora kan an ngaia te hianin in chu kan ni leng mai don ni hi man ro thiar na hau tak khop mai a chep to box sia kal hei thei lo ni na hi sila lampang hi kan zo thak chuanin kal zung zung tura ngai ang